Helpline TV channel lo thil thin tu te zong te in zafa in chebegan book le chewa he tu tuma hian video thar nen kan le ta a tu tuma hian in topic pe mo tak mai ge kan ngai thau le anga mitin tana mitin te na kan mamo le a te beratanga lian ber thlanga kan mo tu tuma hian in kan ngai thau le do na chu chu nge kan ti chuan zan mutlaya kan ti ho lo tur kha karon sei do na chuwa chon uluk tewin apula tanga top thlenga lo ngai thale tu chain kan du cheya hai then ka tam tak chu zamuto na hianin riat mia silawa emo kan riat thau si te po anianga chuang te po chu kan taksatan a thau lo tur thil ti kan nga MMA ya amaro chu chu ti rualin kan riat kan bo chiat si aum lai khain kan riat mi lo le kan lo du mi lo amaro chu aruka kan taksa ina huat te kami kan riat me lo kan lo bo chiat thin mo kan lo chin dok lok thin te po kha tam tak omanga chu kan film khuranga ma hei zan mut do na hianin thil du zong kan nei thewa hei thil ti du zong kan nei thewa zan ma hian athun ta chuan in bual fai ma sak emo an chumi ti ma lo chon mu thiam lo chumi ti zo nuwa mu thim ang chi te po kha tam ta kanom thim nge anga ai ga po chuni se izan mu thin dan habit kharin ishisel na khan hong thui takane ti lo hretala zan butlaya ti tu lam chu tam tak sei tu a omanga tuntuma chuan zan mutlaya kan ti mi lo tur kha kan senga pakhana chuan imu thilain sana bun suang che ti hiani hei kan sana bun hianin radioactive ati chuak renga hei hianin itaksa khan kong thalo alo nei theiani ti kha kan soiduwa hei ke po hianin kalo ching thina tun thleng hianin sana hi bun ka chinga amaro chu alo thau lo ani ti hei mithiam te atangin ti hian ka han zir chuak ale zel thina longom khop maya chuwang chuanin kan sana te hianin seitong khanin radioactive apek chua renga wang hianin kan taksa khanin kong thalo lo nei reng theni ti hi nge kan zir chua le tan ni le ta se ole tot le chuan me chetan zamutlaya bra phelawa muthianin hrisela konga hung thalo tam takanei thei ti hi niya hei expert soidanin zamutlaya bra rian hianin vunrong lantan ati tanglam thei pa ka nuteya natna ain tha pung thei ti inan soya dakar sopan hi ai rei mo bra rian janin nutekan surveillance ati sang le ti an soini chuwang chuanin mai chiao kha lo film khur zwal ta wala bra ha chungin nge lo muta bra imuto nai lo phel thin ti kha lo chik ta la amaro chu lo phel zia thian ni kha chuanin age a thalu tuka maro chu lo hazia thian ni kha chuanin i taksat tang khanin thil thalak tam takatlen thewang khanin i ti thin te kha lo ti to lo kha ngai do ni inun phung kha kami lo ti thin kha i thak thok kha ngai do ni chon tot le chuan ilu kham sira phone da chungin musu ti hi ni ya hei phone pui hi thil ti chi lo takani ti mithiam ten an soya at hi tam tak chu ekmeyang mani khumpula phone hanta hi kanda lo phal thin lawa amaro chu Department of Health California ina taran dan chuan phone tanga radiation in siam chuak thlen phak na kan mut fo hianin kong tam takin mishing te sel na ati thei tian ta langa chuan imun na kianga phone idani poin switch off a da hi a him berani ti kha kan lo la shelawani chuan lo thar le taila chu kan tak satang khanin tam takin trisel na kha min thlen pha zok to ani chuan khang ang kan lo ching thriani chuanin kan lo chin to lo kha a thale ni ole to tia chuan I make up ti fai ma salowin jana ngai suang che ti hi ni hei pai mo khop mai hei tam tak chu mai bol te mai duk ang chi te tam tak nei anom thina hing te hi
achan then khatam taka chuanin make up phi fai masarawa an muthin wang pakhat ania chuma chuanin apoi MMA ya I make up ti fai masala I chuan clear clinic te founder te Dr. Eric Switzer soidanin mai phi fai masarawa muchin hi vunta na thalo ti na sei pokani chuwang chuan vuna hrisel theilawa arngeng po na satakin atimpung thei pokani chuwang chuanin make up lo phi fai masal nge thinang che ti hakan sei duwa amaro chu kami ni wang khanin arngeng te eng mai duk mai bol te nei lawang ti na ani chuanwa amaro chu khang inei tur tam taka khanin vengin na tran pui ve don che ni ti kha lile ta se chuan dot le chuan ki kor tot ha chunga mutau tu ti hi nia hei jeans ki kor to tak ne na mut ai chuan in boxer emo ki kor bul tho lampang ha chunga muthi hri se zoka mithiam te ngai dana phei chuan in sarwa ka muthi atha hlei hleya ka chanala po hai kan soi to thowa hi po hi chuan jan hian in mi pai ta tan chin siam tan po atchaka peche tan po zamo rim ti thei tu kha ati nep thei pokani chuan to perna chuan mi pa emo mi nu emo nena mutun hau lo turani heian in inun khwa at toi thei ani ti ilo hranak donia ole khati song kha lo ni le ta se he video hi ilo log puya ilo tangkai pu ni chuan subscribe button kha ilo click lo ni chuan khongai takin lo click ve ta la chuan notification bell kha petin all tia kha lo click le la video tang thazok te lo chane zel thin donia ole is a fine mangtha hun manula vekule